Chibai leh vek ule. Zan inah hei ram neihpui ka friend list ami hianin ih youtube atangin min lo wish rawh ka birthday a ni a a ti a. Ram neihpui happy birthday dam reng turin duhsakna ka hlan a che. Midang pawh kha wish ve te in lo duh a eh khatiang anga in lo duh nih chuan comment lamah khuan ih kan pin anga ka number ka lo dah anga tah chuan ah in birthday kha min lo hrilh mai dawn nia aw. Chuan zan in kan thu vawn atan chanchin tha Zohana ziak bung 16 chang 33 heng thu hi in hnenah ka sawi tawh hi keimah hian in thlamuanna turin khawvelah hian hrehawmin in awm thin. Nimahsela thlamuang takin awm rawh u keiin khawvel ka ngam ta a ti a. Zochampuii then thumna ziaktu Tony Ralte an awmna hmunah an ding khawng far hlawm mai a. Chu aw rawl rap awm zet chuan tawpsan a hnekin a hma aia rawl lian hian awmze nei si lovin a rawn zak leh ta nawk nawk mai le. Hmeichhe ho chu a rang a rangin mipa ho awmna hmunah an tlan phei a. Lucy phei chu a inpal thlu nawk nawk mai. Muanawma te pawh chuan an hriat ve vek avangin an chem an lo hum far hlawm a. Lui mawng lam an hawi thap bawk. Sakhawn rei lo te a han reh duk hnuah lui mawng mai ni lo. Anmahni kal hual ang hrimin nutling aw rawl hian, Min pui ru, min chanpui ru, ka duh lo, ka kal duh lo, min thlah rawh a rawn ti ta tuar tuar mai. Mipa aw rawl mah a rap awm tawh vei nen. Chu hmeichhia chanpui ngai tih hriat taka a han au takah phei chuan an hmul thi a ding sung sung thei hial. Mahse thla ai tih te hi an lo hriat ve tawh avangin thla ai a nih rinna an nei lian hle a. Intipachang takin Muanawma chuan a chem leh kan pah chuan, Tunge i nih? Kan bulah lo kal rawh, engmah in a ti na lovang che a han ti ta pawp mai a. Thawm chu a reh leh ta hmiah mai. Rei tawk fang an ngaihchan hnuah pawh thawm ri va dang an hriat tawh loh avangin an insiam sawk sawk a, an haw ta a. Khuaah engin nge hmuak ang tih mawlh chu an rilru mawlhtu a ni. Mitthi an nei ngei dawn a hriatna an nei a, tunge tih lah an hre hauh si lo. Muanawman hnu a dawl a, hmeichhe ho a laiah an kal thung. An kal lam ai mahin an kal chak a, khua pawh an beisei aia hmaah an lut a ni. Mahse an beisei ang em emin chhiatna chu a thleng lo niin a lang a, damlohna zual deuh a an hriat. Pu Ringa lah tunlai chu a thawh harh ve lai tak a lo ni a, an thaw huai hlawm mai. Mahse venglai an thleng phei tihah Muanawma pate a Maruti ah chuan an inhnuai luahtu Pi Fawni kha tlangval hoin an lo hlang lut mek a, chu erawh chuan an ti thlaphang a ti thlaphang ta deuh. Thil awmzia an han zawh chuan chawhnu her velah awm ah khanin huana a vawk chawla tur a lum hlauh mai a, a insawhna deuh aniang nikhua a hre lo zui nghal a, kan han bawihsawm deuh pawn awmzia a awm si lo va, tihian champhai lam kan panpui mai a ngai ta a nih hi an ti hlawm a. Sawi tawh ang khan Pi Fawni hi an khaw thenawm atanga rawn pem, zu an zawrh avanga khua atanga an hnawh chhuah kha a ni a. Hmeithai niin a fanu te pahnih nen an khawsa a, a fate pawh nula tia chhal theih an ni ve ve tawh. Muanawma patea'n a in a luah tir dawn khan zu an zawrh dawn chuan an luah theih loh tur thu a hrilh a. Chuvang chuan Pi Fawni te pawh hian zu zawrh bansanin neih thinglung khawngin vawk te paruk lai leiin bul a ṭan ve a. A fate pawh a theih ang anga inhlawh vein an nufa ei khawp chu an thawk chhuak ve mai bawk a. Tihian khawtlang leh kohhranah pawh an tlangnel chho ve zel a. Mahse nu ber chutia a han awm takah chuan a fate thla chu a phang tak zet tih an hmelah pawh a lang reng mai. Hetiang a nih takah chuan lui a thla ai an hriat kha Pi Fawni hi a ni thei mai angem? Chu chu lui kal mi paruk te rilru kamtu chu a ni ta. An la hre chho zel ang chu maw? Muanawma pawn zanriah an ei laiin an thil tawn chu a sawi ta nge nge a, a pa pawh chuan mak a tih ve hmel hle. Phone hi thla a nih chuan a khu lam daih daih a han ai pawh chu a va mak awm teh daih ve aw ti ila ka hrethiam leh si e. Khulai chakawk lui ral leh lam tlang dungah khuan phone hi pasal boral ta te khan thing an zai thin tak alawm mawle. An thing zaina lamah a inhliam avanga boral ta pawh kha a ni reng alawm. Chhui dawn dawn chuan a awm ang viau tak mai a, a ti chuar chuar a. Bakah khulai tlangdung te chu khaw thenawm te ram a ni phak tawh a ni lawm ni? An nu chuan a lo ti ve zat a. Ni e, a hma phei chuan chakawk lui hi ramri lui tih te pawn kan sawi thin alawm. Mahse tunah chuan a tu lam ve ve pawh kan intlawh pawh tawn tawh a, ram bik ang pawn an nei hlei thei tawh bik lo a nih khu, Pu Ngura chuan a lo ti a. Zanah a thianten leng turin rawn sawm mahse a za lo tlat, a chau ve deuh bawk nen. Mut hma a duh thu a sawi pawh chuan a thiante pawh chuan an nawr lui lem lo. Mut pawh a mutui na ngiang reng e. Pi Fawni te pawh an lo admit ta ngei a. A fanu te zawkin a awmpui dawn a, a u zawk erawh Muanawma pate a Pu Hluta te inah a awm rih mai dawn a ni. Pu Kawla kha a la tawng duh miah lo va, doctor te pawh an beidawng titih. A taksa ah hliam leh na em em a nei chuang bawk si lo va. Damdawiin a han awm tir reng pawh sum leh pai a lo hek bawk nen, in lama in enkawl turin Pi Fawni te awm ve hnu ni hnihna ah an rawn haw ve ta a. A zia a dangin a hmaa a nungchang te kha a hloh ta vek mai ni awm a ni. A hma te chuan pachawng duh ve tak, nui huau huau, naupang ho pawhin an nel em em kha a ni thin a. Tunah chuan pangawi chawi tak ran mai leh chim buai ngai thei lo tak mai a ni ta. A thil tawn hriat chak viau mahse a tawng duh miau lo avangin tih ngaihna vak a awm lo. A hunah chaw a ei a, mut hunah pawh a mu ve thlap. Hna erawh thawhna chang a hre rih lo nge ram lam hrim hrim chu a hlau emaw tih mai turin an kawmthlang huanah tak ngial pawh a kal duh lo. An vannei a siamin Pu Kawla farnu te hi an khaw retailer an ni a, an khawsa thei ve deuh bawk nen a u theih loh chhung chu an chhawm dawl a ni ber e. Hun a kal ve zel a, Changpui pawh thla hnih dawn a awm ve ta. Nuam a ti telh telh mai. A khaw boruak a nawm chu thuhran, a mi chengte phung thlu lutuk leh tlawmngai em em te, an inpei zawn tlang dial dial thin te chu nuam a tiin a awmna tur dik tak niin a hre hial tawh a ni. Thian erawh Zari leh Lucy te bak han kawm ngaih fal bik a nei hran lo va. Lawma leh Kima te nen innelin infiam bawrh bawrh thin mah sela, Muanawma bulah erawh a khawrin eng emaw hian a phuar run zel ni hian a hre thin. Lunglei lama a chhungte nen pawh an inbe pawp reng a, kum tawp chawlhah bak a haw ve thei dawn lo va, mahse pawi a ti em em hran lo. Joel-a chanchin a ngaihven ngai lem lo na a, a thian hlui thenkhat te hian rawn hrilh nulh hi an ching thin a. Mahna Joel-a a chilh lai ang kha chu ni se na a tiin tawrh harsa a ti thin viau ngei ang. Mahse khang Joel-a phatsanna rah khan amah a Joel-a zun la cham bang ve te pawh a chhiah sak vek ti ila a tan engmah a ni tawh lo. Phuba lakna tlakah pawh a ngai meuh tawh lo. Mahse Joel aia dinhmun tha leh rem zawk rah erawh a la tum ve ngar ngar thung. Zothana lah chuan a la bem ngawrh vei phian a. Chuvang chuan Champhaiah pawh a zin tha peih vak lo. Mipa sual phei chu a ni lo, hmelah phei chuan a phu lo hial zawk ang chu. Mahse Zothana mize harh vang lutuk leh nung vet vet lutuk chuan a hip hlawl lo a ni ber. Tin tlema a insawi thei deuh thin pawh chuan a ti hel pah ve bawk. Ngaihzawng neih ka peih lo tih chu a chhanna ngai reng ni mahse, Zothana erawh chuan, I peih hun ka lo nghak ang a ti mauh mai si a. Mi rilru tih nat hreh ve tak a nih avangin a rawn biak hi chuan han chhan loh tawp a hreh ve thin nen. A han chhan let ve deuh lehin a beisei a rawn ti sang ve zel bawk si. Buaithlak a ti ru ve viau. Inkawm a inrim reng e ti lo chuan Muanawma nen hian number an la innei tawn miah lo lehnghal a. Lawma leh Kima te chu a nei khiau. A dik a dik chuan number diltu zawk nih an hreh dun ve ve niin a lang. Lui an kal hnu atang khan ram lamah an tap leh tawh rih lo va. Lawma leh Kima te thingzai thiarin an inhlawh chho char char a. Muanawma pawh exam a hnaih ve deuh tawh avangin a inkhung ve deuh a. A peih changin an kawmthlang huan a sam fai a, vawk chaw chhum nen hian hna dang a thawk hman meuh lo. Vawk hi pali an vulh ve a, amah a tlawng awl a tlawng awl ber ta na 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 chu a kutah an dah deuh tawp mai a. Ani lah ran vulh lam hi a lo ti mi phian bawk nen ar pawh a vulh tel a. Ui erawh hmanah a ui duat em emin hri avanga a thihsan tak atang khan a vulh duh tawh lo. Duh aiin a ngainain a hmangaih leh dawn tih a hria. Changpui school bang pawh a kawr thui tir lam turin Sai dawrah a peng kawi a, Sai leh Latei an lo awm a. Latei hi sawi tawh ang khan Muanawma bialnu boral ta Seni thian tha ber kha a ni. Seni thih hnuah Latei leh Muanawma te hi an intlawh pawh lutuk ta lo va, biak erawh an inbe chhe lem lo. Muanawma hian Latei hi a hran pahin a haw lo na a, Latei te khan thlah thlam lo se, Seni khan vanduaina a tawk lo tur tia a ngaihtuah thin vang hian amah zawk hian Latei hi a hlat hret hret a ni. Latei erawh chuan chutiang rilru Muanawma'n a pu ang tih rin ngaihna a hre lo hrim hrim thung. Lo kal rawh ka zo tawh va ha chhin la, Saii chuan inthlakna room kawhhmuh pah chuan a lo ti siam siam a. Kawr chu la in a ni pawh a lut zui nghal. Sai leh Latei te pawn an thusawi lai chu sawi zawmin, Ka ti tak tak u Sai, Rinmuana hian eng emaw tak hi chu tum a neiin ka hria. Seni thih hnu hian hmeichhia hi ek tlukah pawh a ngai lo ka ti tawp. Kei pawn ka thian dangte sawipui ka tum ve fo. Ka khawngaih vang hian mahse a sawipui theih lo reng reng, Latei chuan a ti bawrh bawrh a. Saii chuan Champui a awm ve tho avangin a mitmei a veng deuh nge, Nakinah kan sawi tha dawn nia, a ti ringawt. Mahse an thusawi hre hre pha vek tu Champui chuan tu chanchin nge an sawi tih a chiang khawp mai. Ni e, Rinmuanawma chanchin ngei a ni. Mahse a awmzia a hre hauh lo thung. Zari hian vawikhat chu Muanawma bialnu thih thu chu a sawi zauh tawh a, engvang nge tih lam phei chu a sawi hauh lo. Ani pawn a zawt zui lem lo va. Tuna Latei sawi dan hmangah kha chuan Muanawma mizia leh a bialnu thihna hian inzawmna a neih a ring ta deuh. Hriatchian a chak ru viau na a, midang nuna inrawlh vak hi a duh dan a ni lo bawk nen. Mahse, a rilru erawh a mawlh ve ta deuh reng mai. Kawr pawh chu a ha tawk chiah a, Saii hian designing lam pawh a thiam viau reuh a, an khawpum deuh thaw hian an ṭhui tir tih ila kan sawi sual awm lo ve. Thu ve rih rawh a la hma tho hi. Late hi chu i hre tawh ang tiraw, i in hrik rinliana te ṭhenawm kha, Saii chuan nui chungin a lo ti a. Hria e, umm, ka in hrik a ni kher lo aw, nui chung tho chuan a lo ti ve a. Latei chuan, Miss chu kan veng lamah te khian lo leng ve thin la, in veng ai chu chuan a nuam daih a nia aw, intinel awm tak hian a lo ti ve a. Awi, ka hman lo ve thei lutuk, nia rawn kal a ngai, khua pawh hi ka la fang tha hman lo. School kal loh ni chuan insuk leh invel tihfai a ngai ve thin nen, Champui pawh chuan a lo ti ve bawrh bawrh a. Rei erawh a thu duh lo, an thusawi kha a laklawh si a, a dip dal palang tih a hlau deuh. A chhuah hnuah Latei bawk chuan, Rinmuana te pawn an rim ve thin a ni maw? An sawi tlat, a ti sep a. Rim zan tin ve e, lenna tur dang hre hek lo, amah hi a fel reuh em a, Saii chuan a ti mai a. Latei erawh a meng nur deuh nang a, mahse a pangai leh vat. Dik tak chuan Seni vang hian Rinmuana lakah hian ka thik thu hi a chhe deuh tlat zel mawle, a ti hnuhnawh a. A awm ve tho alawm, Seni nen kha chuan a tak leh a mei kha in ni miau a, hrethiam takin Saii chuan a lo ti a. Ei rawngbâwl pahin a zai rat rat a, Changpui mak vena leh nuihzatthlakna riau chu mi hla thluk mil hian a duh duhin hla hi a phuah a, a sa al al zel. A inchungte pawh hian a rukin an nuih fo mai. Behlawi hna a mal mawlh mawlh laiin Lucy a rawn lut a, I va buai awm ve, a rawn ti lut. Buai lo i, khawngei ka la, a lo ti var a. I pamuana te inah ka kal lawk, ka rawn peng mai mai. Vawiin tlai chu ka u te inah chaw ka ei dawn a, chhut pahin a ti a. Champui tawng leh hma chuan, E taka, pi phone-i kha tunah a thaw chiah an en tawh an tia, zan in pawh hi a dai an ring lo a ni awm e, a ti hlut a. Awi, a van pawi, ka van khawngaih, a fate hmeichhia ve ve an ni bawk si. A nu duh tak chan tawh a nihna rilru atangin a sawi a ni. Nute meuh an thih a, a nat zia lo tem tawh tu a ni a, pi phone-i fate a mitthla lo thei lo. Nia, chu chu lawm, a thla kha a la ai a la ai angem le ka ti. Muanawma te kha chuan uaime lam kha an hrilh ngei a, an zuk kal leh em ka hre lo. Thla ai te chu a koh hawn thei a ni lawm ni? a ti he haw a. Thei e, mahse pasal that ve fe chu a ngai. An hmul thi pawh a ding tur a ni lo tih vel ten an sawi. Kei chu kan lui kal atang khan ka dawi vek tawh. Ka in hi a zim em zawk a a zia, hawi zak zak pah chuan Changpui chuan a lo ti ve a. I hlauh viau chuan kan inah pawh a riah thei a nia. Nih loh pawn Muanawma te thian ho hi sawm tawp rawh an fel alawm a lo ti awlsam puat a. Ner sak chungin i tih ang lo i a mi in engtin ngen ngaih ang chi loh lutuk. E taka, Muanawma bialnu kha a thi tawh tak tiraw? tiin a hriat chak deuh thil kha a han sawi hmawr hmuh a, nuam erawh a ti chiah lo. Boral tu e, ka hrilh tawh che kha, Sente khawngaihthlak zia kha aw. La dam che chuan an innei ve tawh mai thei a ni, Lucy chuan a ti a. Engtia thi nge ni reng reng a, thalai thi hi chu a runthlak bik e, hre chak lutuk anga lan hlau si hian a ti leh a. A aw a thian kharh a, Ah, englo ania, a video a viral palh a, a hreawm ti lutuk kha a in awk hlum tawp mai a ni. A video cover tu lah kha an chhuah zalen tawp leh nghal. Mithi tawh khin te chu harsa hek lo, ka ten ania kha pa kha, a ti ta zek a. Changpui beng a vir laklawh tawh, an inzawt tui zel a. Lucy pawn a hriat chin zawng zawng a hrilh fai ta vek a. Mizo te chu kan a thin, a dik a duk thlu lovin a tam zawk thlekna lamah kan thle dual zel a. Kha video te kha han en ngun se, Sente kha a ruih vang ni lovin, che thei lovin a chiam tih a lang reng. Rui chatthla angin an sawi vak a, amah kha an dem letling zawk a, kha kha a tuar zo ta lo a ni ber. Chin tawk kan hre bawk si lo, tawngkam chhe pui puiin an tawng khum a, kan khaw mite pawh an bang chuang lo. A thiannu ber la te ngei ngei pawn Sentei chu a lo rui ve thin tih ka hre lo reng reng a ti a nia. Tunge tuar thei bik ang? Amah leh amah a inthat pawh ka ti lo. Mizo mipui mawl zual ten an that ka ti tawp kei chu. Lucy chuan a duh thawh kher mai, a thinrim thar leh tih pawh a hriat. I sawi dik, mi ka chaw le te hi kan tia, kan thiam leh tak tak si lo. Mi rilru na, mi mi rilru na leh zak ngawih ngawih siam hi kan ngah tawh ngawt ang. Tu emaw nun ti nuam lo reng reng a rilru rilru chhe lutuk han put tlat te hi a mak ka ti. Engtin nge a theih pawh an theih zawk ni? Changpui chuan a ti ve hlaih hlaih a. An ti ti tui a ta langin Lucy pawh chu ei turin an lo khawl a ngaih phah hial mai. Lucy haw hnuah a inbual a, a inbual chhung zawng te chuan Muanawma ngawt chu a mitthla a awm mawle. A va vei leh a va duh vang lam ai mahin a hun lo tawn tawh te chu a ngaihtuah a, a khawngaih ta em em mai. Chu chuan a nunhlui ngaihtuah chhuah tir lehin Joel-a a han mitthla a. Mahse hman anga amah thlak hlelhna kha chhe te mahin a nei tawh lo. Chu chuan a ti lawm a ni. Champui hi mahnia awm chang tih takah ei siam lam hi a ti thei phian reuh a. Mahnia awm e ti lo hian chawhmeh te hi a duhtui phian bawk. Mi thenkhatin noodles te an rin mai mai laiin ani chuan chawhmeh pangngai a ti deuh thlap zel. Bawkbawn leh behlawi hnah bai pawlh pawh inchung te a han suah ve leh a, an lo lawm thiam ve hle. A inchung pu Ruata te hi an nupa bakah an fanu nuthlawi fa pakhat nei leh Pi Zuali laka a fate pahnih an ni deuh tawp a. An nuthlawi hi Pu Ruata fa hmasa zinga a naupang ber a ni nghe nghe. A nupui pahnihna Pi Zuali hi a sual lem lo bawk a, inngeih takin ti hian an khawcha zui ta a ni. An nuthlawi ziri chuan, Changpui, Pi Fawni lah chu a kal mek an ti sia, zanin chu tlaivar ve ngei a ngaih hmel a lo ti bawrh bawrh a. Nia, a zia lo tak tak, a thih chuan kal rual ila a lo ti ve a. Nang zawng kalpui chak che an tam leh awm em mai nuih har har pahin a lo ti a. Awi awm lo a ti ringawt. Rinliana te hoin an rawn sawm hmain Muanawma ten rawn sawm hmasa zawk se tih te a ngaihtuah vel ta mai mai. A ngaihtuahna chu a nuihpui vur vur leh nghal. Chu a ei lai mekin a rin ang ngeiin Pi Phone-i thih thu chu an rawn puang ta lauh lauh mai. He khua a awm atanga mitthi an awm vawi khatna a ni nghe nghe. Zarin a rawn khawl nghal ta reng a. Kal ve ang u, kal ve ang u aw, Muanawma te pawh ka be tawh. Rinliana te rawn lan hmain kan inah lo phei ang che, a rawn ti deuh hmawk hmawk a. Rina hi an hnepui ve thawkhat a nia nge. Changpui pawh a nui hawk ringawt. A chu eina a chingsa sawk sawk a, a insiam deuh nghal mai. Ruang pawh a lo la thleng lo na a, Zari sawi ang deuh khan Rina te an rawn lan leh vat a rinruk avangin thlim dan mawlh a dap a ni. Dik tak chuan Rinan a intih neitu zia leh midang ho bula a lo insawi theih dan vel te a lo hre ve vek zel a, a mil teh chiam lo. Amaherawh chu nula a ni a, amah rawn rimtu chu eng mi pawh ni se tha taka lo dawnsawn hram hram a tum ve a ni mai. Zan in mi thil umenna an kal dun a nih leh lek phei chuan miin an inngaizawng angah an ngai tak tak ang tih a hlau a ni ber. Puan plain dum a bih a, top dum chungah cardigans grey a ha a, Flat dum a bun leh a, a tawk der. Inchei chiam mi a ni lova, felfai thlarh simple chi hi a duh dan a ni fo. Bag a ak a, a mamawh tur a dap rak rak laiin pawn lamah khuh thawm ni awm tak a la hre zui. Kawngka kha a kalh tho va, thawm pawh nei ngam lovin a han thu ren rawn a. A kawngka chu an rawn kik ta dat dat mai. An aw a hriat phawt loh chuan a chhawn mai duh bik lo. Chutah Kima aw hian, A muhil maw ni le? a ti ta a. Chu veleh a rang a rangin, Kima, ka hman ṭep lawk aw! tiin a mamawh te chu a bag ah a khung sawk sawk a. A sam tuai puatin kawngka chu a va hawng ta a. Kima leh Lawma an lo ding a, anni pawh mithi in kal riat sin an lo inthuam tawh. A hawi hai deuh an hmuh chuan, Muanawma chu a la inbual a rawn kal ṭep ang. Vanlalzarin Rinliana te chawm hmain zuk kal vat ru min ti sia kan rawn sawm che. Nui hui chungin Lawma chuan a ti a. Kawngka te kalh felin Zari te in lam an pan ta dial a. Zari te inah chuan Muanawma pawh a lo thleng fel ve chiah a, Lucy an la nghak dawn a ni. Anni ho hi an inkawp laklawh a, engkimah a tuah mai pawh inthlim an hreh ru thum tawh. Tumah lah chu an inngaizawng chuam leng hlei lo va. Muanawma chuan velvet kekawr dum dak hlarh mai a ha a. Kamis dum ban tluan hain a ban chu a ban puam vel thleng a thlep bawk a. A palian rauh si, a hang chhe lem lo bawk a. Changpui pawh chuan a melh leh zauh zauh thin danah a dress chu inhmeh a ti ve a nih a rinawm. Ruang thlen hma chu tih tur a la awm chuang lo a, tiru in hnuaiah ruang nghah pahin ser zuk bawl ang u, Zari chuan a ti a. Ruang a thlen hma chuan an zai ngai lo a ni. An inhnuai hi Zari leh a nau room a ni a, a nau lah Aizawlah zirna avangin a awm daih si. Chance han neih vel nan pawh a remchang phian awm e. Lucy pawh a rawn thleng a, a enga a enga mah hmain a han nui chiam ringawt a. Muanawma chuan zawi chup hian thla a de maw ni le a lo ti. A nuih zat zualpui a reh ta maw tihah chuan Awi, Lalrinliana hrilh hai hmel leh khawngaihthlak bawk si kha ka nui lo thei lo tiin a dul a han dawm leh ngawng ngawng a, midang ho pawh an lo khi tha mai. Ka rawn phei kha Paruata te tualah khan U Ziri hoin an lo ding khawm laih a, khawngei thiannu hi an lo tia. A kal tawh, min kalsan daih a, keipawh ka ngeizia chu ka ti zan a. Rinliana chuan a lu thak lo pui hiah pahin Muanawma ten min hma khalh leh ta ni maw? a ti chhum hmuk a. U Ziri nen kan inmit mai a, ani pawh a nuih zat avangin an inah a tlan lut tawp alawm tiin a sawi zo thei hram. Muanawma tih loh chuan an nui ham ham a. Muanawma erawh chuan tak nge ngawng hian, Chu, a sava bu a sava bu hual kan laksak tihna a ni maw? Nge lawm lohna tur chhan tha tak a lo nei tawh zawk? a ti ta. Zarin rum zet a melhin, Rinmuanawm, in lak thu tak vak a ngai lo, Rinlian a mi zei hre vek i ninawm, a lo ti hlak hlak a. A inti neitu thei em alawm, an inngaizawng tura a chin ka lo ngaih, Muanawma lah chuan a lo ti duh lek. Changpui thin a thawk thut nge? A ni ang khi ka ngaizawng anga maw? Min lo va ngai hniam awm em em ve, a ti ve ta nghek mai. A ni lah tak a, Rinliana chu tlangval hmelchhia chu a ni hran hauh lo. A mizia hi hmeichhe hip lo chi a ni mauh mai a, insawi thei leh chapo a fawm kem a, a zu rui phei chu a buluk thei si. Hmeichhe ten chi mizia a nei tih ila a fun kim ber awm e. Chutiang, mi ngaizawng ve thei mai tura Muanawman an ngai chu Changpui chuan tawrh har a ti ve hle a nih hmel. A, a sawi danah te chuan inhual tawh angin a zawk asin, a lo ti leh hmiah. Changpui pawh a tum bar mai. Hmel a mai mai chu engmah ka sawi duh ngai lova ka nuih liam mai mai a, chin tawk ka hre lo a nih hi ka chhal ngei ngei ang a ti ve ta hmak a, Kima lah fing ta nghal lo chu dik chiah Champui la chhuah chhal ngei ngei rawh, ka thei tawh ka mutpui tawh te pawh a lo ti thei asin, i hriat loin i hming a chhe viau tlat, a che viau thei tlat a lo ti pung pung a. Mahse Muanawma bawk chuan, Tak tak a, tu man an awih tak tak lo. A nihna takah chuan kei leh nang hi alawm an rinhlelh zawk. Chu chu a hriat ve avangin ka bulah a insawi thei vak ringawt alawm, ngai pawimawh suh, a lo ti dam leh thlup rauh a. A hunah chuan second thought a hmang thin kan tih kha. An boruak rawn alh deuh hluai pawh chu a zia ta deuh a, titi dang an vawrh ta daih a. Ruang a rawn thleng hnai tawh bawk a, mitthi in lam chu an pan ve ta hlawm a. Pu Hlute te inhnuai hi a te chhe hran lo va, bungrua awm ang ang an thiar chhuah phei chuan a dar ve huang tho mai. Ruang pawh chu a rawn thleng ta. Khawthen awm atanga rawn kal an chhungte bakah a fate pahnih chu an chap nasa hle. An khawngaihthlak khawp mai. A pasal boral hnuah a ni hmeithai mai tan eizawnna a van em avangin a fate chawm nan khawtlang duh loh zu hial a zawr a ngai a. Chuta karah mualpho taka khua atanga hnawh chhuah a la ni zui. Tihian Pu Hluta ten bul tanpuiin ranvulh leh inhlawhna awm ang ang hmangin bul an tan ve chauh a, tihian a kal leh ta mai si. A fate lah hmeichhia ve ve an ni bawk nen rilru chu a hah duh ngawt ang le. Changpui hi luhlul viau e ti lo chuan mithi ina a kal a, an nu emaw pa emaw ruang bawh a, an fate chap hawm hawm a hmuh hian insum hman insum hman rual lovin insum hman rual lovin a mittui hi a rawn luang ve mai zel thin. A chhan chu a nu duh tak, a hmangaih leh amah hmangaih a duat theih tawp a duattu a chun nu a lo chan ve tawh vang a ni. An rilru tur awm hi a hrethiam lutuk a, a thinlungah hian che a awm thin a tin ni. Chumi zan pawh chuan a rukin a inhru zauh zauh reng a, a bula thu Muanawma leh Lucy te chuan hriat loh der tum viau mahse an hre ve vek tih amah pawn a hria. Nuam pawh a ti lo hial. Mahse insum harsa a ti em a ni. Changpui chanchin kim chang, an chhungkaw chanchin hi a tu khaw khaiin an hre lem lo va, amah hian a sawi ngai lo bawk nen. Lucy te pawh chuan a hmeichhe lungno vangah an ngai ngei ang. Zing dar khat pelh velah hei tur an rawn sem a, an ei zo chu zunram thiarin an va chhuak thawveng ve a. Rinliana te pawh thingpui lumna bulah chuan an lo thu thap mai. Changpui a hmuh rual chuan, Ngati nge min lo kalsan daih a, ka rawn sawm dawn che a, tih pawhin a ding hluai a. A mitmeng atang chuan a fim lo tih a chiang viau bawk. Nia hei Muanawma te hian min rawn sawm sia ka kal ta mai a nih kha a lo ti ve hmiah a. Rinliana ner nawk chu a haider lui tlat thung. Ani hi i enge a nih a? Pawr ang reng tak hian a ti ta mai. Zun ram thiar hun lai, mi tam hun lai tak a ni vei nen. Champui chu a zak rilru kher mai. Mahse zam miah lo hian, Ele, ka bialpa! a ti chhum hmak. Rinliana chuan Muanawma chu a melh zuk a, A dik em Muanawm? a la ti zui. I ṭhing a nih chu kal ang, tiin Muanawma chuan Changpui kaih leh hma lam pana kal a rual nghal. Rinliana lah chu Muanawma ṭawngkam kher kher chuan a ti thang tlawm a ti deuh nge ni, a la na ngang mai a. Hei, hnapa, enge ka ṭhinna? Ka nula i lo ngaihzawn ve ringawt avang khan ka awm mai mai hi ring hlek chu ang che, tiin a au ta lung lung a. Uaimi hruaitu pahnih rawn kalin, Haw rawh, Sawma, Haw pui ru, zahpuiawm lutuk, hetiang zu rui mawl hi kan mamawh lo. Rui ve apianga buaina siam ve ziah mai, haw nal nal rawh, tiin an rawn nam dawt dawt a. Rina thiante chuan zah hmel deuhin an kalpui ta hnu hnu a. Rinliana phung lung tawh lah zah hre hek suh. Muanawma bakah an hruaitute pawh chu a tawng a, a au lung lung tawh mai si. Mahse tharum nen a thiante chuan mitthi in hlat thei ang berah an kalpui thei ta hram a. Changpui thinrim biang pawh a tai hlar mai. Awi, a va han zak thei lo tak hmel a kha, a ti hlak hlak a. Kima pui chuan, Kan hriat loin in lo inngaizawng a, ka lawm lo, a lo ti ve sek. Zarin, Mawla i ninawm? Changpui engah mah ngai suh. Rinliana mizia an hre vek a, tuman engah mah an ngai dawn lo, tiin a thiannu chu beng daih a tum hle. Luchi erawh nuih lamah a kal leh tawh. Lawma ban bul leh a hmai insik tirin a dir leh char char. Nang lah hi a, Zari chuan a ti hlak a. Mahse ani pawh a khi ve thaw tho. An vai nuih leh ta, Muanawma pawh a nui ve. Kei chu luh leh pawh ka hreh tawh e, hawn mai ka duh, Changpuii chuan a ti a. An nuih zat zualpui a reh takah chuan an thutak leh tan viau tawh. Nia haw mai rawh a zahthlak ve alawm, ka va thlah ang che, Muanawma chuan a lo ti hmiah. Changpuii hrilh a hai letling zawk. An thiante pawh chuan hnial pawh tum se, Muanawma mitmei an enin an pahniha hun thawl pek chu tha zawkin an hria a ni teh chek ang chu. Tuman hnialna thu an chhak chhuak lo. Mi luh rem tawh lamah an pahnih chuan Changpui in lam pan chuan an phei dun ta chhat chhat a. Ka lo lut kher dawn em? Kawt an thlen chuan Muanawma chuan a ti a. An kal chhung zawng khan a tu ve ve mah an tawng lo. An kal dun mawp mawp ringawt mai a ni. Ka hre lo tih chiahin Changpui chuan a chhang a. An ngawih dat laiin an piah lawk inrel atang chuan Rinliana inhrosa thawm an hre leh ta. Changpui chu a meng zau kawk. A inrin hmain Muanawma banah chuan a vuan ta chawt a. Muanawma chuan hrethiam takin, Kal rawh tiin step ah chuan a nawr thla a, amah pawh a pen thla ve nghal. Inah chuan an lut ta a, kawngka a kalh thlap bawk. Awm rih lawk mai rawh, Changpui chuan a ti a. Inthlak turin a pindanah a luhsan zuai. Muanawma pawh bet vak lo chuan a thu a. A zam deuh em mawni aw tih theih tur hmel a pu ve nia. Changpui a rawn thut takah chuan, I bialpa maw ka ni? a lo ti thut mai. Changpui hamhaih leh hamhaih lah chu a nui lui a. A zak deuh titih pawh a lang. Khatia ka tih mai loh te chuan i hriat vek kha a ti ta ringawt a. Inngaihzawn tak tak pawh a pui chuang em ni? Muanawma chuan a ti ta hlawl mai. Amah pawn mak a inti lek lek. Chutia awlsam lutuk a a sawi chu ka hre nang a lo ti ve mai bawk a. A awmzia chu pawi a ti bik lo tih a ti chiang tlat. Va chhut hnaih deuhin inkhual te lem kan ang. Mahse engkim hi a tak vek ni rawh che, a chiang em? Muanawma aw a inrin tawkna chu Changpui chuan a haider thei bik lo. A bu ta nghat a, a chiang ta. Mahse, nunhluia ser thuk tak lo nei tawh te hring nunah hian hmangaihna a par vul thei angem tih chu chunglam chauhin a hria ang chu. A tawp leh ta lo a, kan chhunzawm leh ang. Tichuan, inzafaiin muttui mang tha leh vek ule.